mizo Thawnthu chi hrang hrang karon chiar kara hian Naupang Thawnthu ngaihnawm tak tak i mizo Thawnthu ni lem lo ma se Naupang lom zawng tak tak te chi hrang hrang ron ti chhuah ka tum dawn a infa te innau te in lo ngai thlak tir ve thin dawn nia tin ka channel te hi lo like a min lo subscribe sak zel turin karon ngen bok cheu ni kalome Arabian night chun zawm na Sangha mantu Thawnthu ti chuan lalnu chuan ti hian a han ti a lalber man la hian sangha mantu tar to tak re thei tak le har sa taka anupui le afa te pathum chawm tu hi a oma tuk tin hian ma taka kalin len deng turin chuak thina ni tina ati dan thin chu voili bak ka len te hi ka deng lobang ati thina ni tu khat chu ma taka zing tuk ma taka thla alalan lai hianin tuipui kama chuan a local le a thawmhnaw te chu phelin a len chu a han denga a len a pawh chhuah dawn chuan rit a ti hle mai a sangha lian tak a man niin a inhria a lawm hle mai a mahse a len a han pawh chhuah chuan a len a lo tang chu sangha ni lovin sabeng tung ruang hi ani ti an hmuh chuan a lung awi lo ta sak khawp mai a tichuan chu sabeng tung ruang in a len a tih chiat na lai chu lung awi lo tak chung chuan a thui tha molh mol a chuta a len chu a voi hnih nan a han deng pharh leh ta a mahse voi hnih na pawh chuan basket a chhunga bawlh hlawh hlir awm hi a hnuk chhuak leh ta a lung awi lo nasa tawh khawp mai a aw van nih na hetiang hian min chhai buai lo hram te har sa ti taka chung ka chawm ka nih hi a ti a a sawi zawh chuan a len a bawlh hlawh tang te chu a thian fai a voi thum nan a len chu a han zar leh ta a chutah pawh chuan a len chuan lungnawi te tui kep kawr te leh leidiak te chu a hnuk chhuak duah mai a chu sangha mantu chu a lung awi lo em em mai a voi lina a han zar leh chuan sangha tlem a zawng a man tawh ngei a bei sei a a len chu han hnuk chhuaka sangha man leh ta lo ni mahsela bel eng a ri dan atang chuan a chhungah engemaw a awm ngei a rin hi a lo awm a chu bel eng chuan chhin a nei a uluk taka sil thlap a ni a a lawm hle mai a hei hi ka hralang a ka hralhna chuan huit ka lei haw anga tite in duh thu te kha a sam vel ani bel chuan en chianga a han thing vela mahse a ri bawk si lova a inchar dan leh a chhin awm vel dan atang chuan thil hlu tak a chhungah chuan a awm ngei a ring bawk si a enge awm tih hriat a duh avang chuan a chem te chu la chhuakin a chin chu a hawng ta a khup zawng ten an kenga mahse engmah a bun chhuak bawk si lo mak a ti khawp mai a hmaah chuan a da a en reng lai chuan chu bel atang chuan meikhu ang chhah tak mai hi a lo khu chhuak ta mak a ti em awang chuan pen hnih khatin a han hnung tawlh a chu khudum chhah tak chu tuipui leh tuikam velah chuan a zam vela chu sangha mantu chuan mak a ti em em mai a chu khu chu bel atanga a khuk chhuah zawh chuan a rawn in hlawm khawm a genius a lo lang ta hlawlh mai a a len zia mai chu milian ber let vel zet a lian hi ani a chutiang a ram huai tih bai awm tak mai a hmuh chuan sangha mantu chuan a hlau em em mai a tlan chhiat dei a duh a mahse a khurhna sat em awang chuan a tlan thei si lo genie lalro pui i thuk awi lo ngai tawh lovang a rawn ti ta mai a chutia chu thil hlawm takin a rawn sawi takah chuan sangha mantu chuan a huai senna sawm khawmin genius engei sawi a engtin nge he vase chhungah hian i lo awm theih min han hril ta che a ti a chutah genius chuan sangha mantu chu indu leh chapo tak chung chuan pangai takin min bero ka thah hma che hian a han ti a ka rei engwang nge min thah ngawtang hei ka chan chuak zo chiah che ani si a mi thenghil ta mai em ni tin sangha mantu chuan a zawt a genius chuan thenghil lo ve mahse chu chuan ka thahna tur che a dal lovang tunah hian i thil duh pakhat chiah ka tih hlawh tin sakang che chu i thi duh dan tur i thlang thei ang a ti ta mai a sangha mantu chuan mahse i chungah enge ka ti a
atia Genius chuan I chunga hian thil dang ka ti thei lawang a chan I hria duh chuan ka chanchin hi lo ngai thlang che atia I chuan a chanchin chu sangha mantu chu heti hian a han hril ta Genie lalpa laka ka hela min hrem nan he copper vase chunga hian min da suan hian min char ta tlata ka chhuah thei lo nan a dawi ta tlata ti chuan tuipuiah min paita chutia vase chunga ka han tan taka chuan kumza chunga min chan chuak tu piang chu ka siam hausa anga a thi hnu thleng poin hausa in ka siamang ti inthuah ka tiama ma se chu kumza chu a lo ral tamaya tu man min chhuah si lo kumza dang a lo ni le chuan min chan chuak tu chu he khovel ro hlu zong zong ka peng ka ti le a ma se tu man min chhuah chuang lova a voi thumna chuan min chhuah tu chu lala siam le a bulani tina oma a thil du a piang ni khata a voi thum zel ti hlo tling te ka tiama ma se chu po chu a hma mi ang bokin a hlo cham le a ka hre om ngai rang chuan ka hre oma a topa phei chuan hetia reilu tuk tak mai ka ta na wa hian ka thina rim ta em maya ti chuan thu ka tiam le ta tu po min chan chuak tu chu that nga lang du thlan tur pahnih chia ka peng chu chu thi an du dan an thlang theiang ti hian nia chuan I hre thiam to mai em tuna chuan thi du dan chu thlang to mai ro le ati ta maya sangha man tu chu alungai em maya o ka chhuah che awang mai hian ka va han van doi tak em ka nun na min zo turin ka ngen che ni a han ti le a Genius chuan ka hril to che kha I thi du dan chu soi vat mai te huni khoral mai nia atia sangha man tu chuan ti dan tur fin tak angai to chho angai in a hreta Genius ne la chuan ka thi don ta sa ka thi dan tur ka thlan hmain I zawm na wang po in min han hril te he va chunga hian I lo om tak takem ni a han tia Genius chuan om tak take atia sangha man tu chuan ka oi lo top mai he vas chunga hian I tak sapung pui chu soilo I ke pakhat po leng lo topang ka mu chian phot lo chuan ka oi thei chuang lowang atia chu vele Genius chu mei khuwa achanga a mang chuan a khu vel chuan tuipui kam vel te chu a khu le hlup maya ti chuan a hanin hlom te a muang chang chuan vasa chuan a lut zela a khu zong zong chu lut zo ta a ti chuan vas chhung atang chuan Genius chuan ole sangha man tu hei tuna vasa chuan ka lut ta a min ring thei tawng em a ron tia sangha man tu chuan chang tamai lo chuan chu vas chin chu ala rang takin vas chu nget takin a chin ta a chuta Genius ne la chuan Genius tuna chuan thil I du dan I thlang theiang thi I du dan I thlang theiang ma se le lok ani le lo tuipui a hian ka vom lut le don che di chuan helai hian in ka sanga helai hmuna sangha man tu lo kala piang te hnena nang ang chhuah ini vele a chhuah tu tha tum tu hi chhuah mi alo turin ka hril don ani ati tamaya chutia sangha man tuin a soi vele chuan Genius chuan thei topin bur atang chuan chhuah a han tuma ma se a chhin kha doi thila cham hnan alo ni to awang chuanin a nget na sa mai sia a hung thei si lo phakar chhuah a han tum vele a sangha man tu hnela chuan a chin kha min hon sakla ka ru let ngeng che atia ma se sangha man tu chuan ni lo ve nang hi karing che ni chuan Greek lalpain Dr. Dobana ati ang khan min ti ve mayang longai thala ka hrilang che a han tia Greek lalpa le Dr. Dobana zawman ram Persia chuan Greek lal hi oma he lal hian phar nat na aneya a doctor te zong in an ti dam thei lo lai chuan doctor fin tak mai aming Doban hi lal ko da chuan alo kala mi le kha chiar zaw le tong sang thiam ania damdoi lam le ram hmul damdoi lam po hret tak mai ania lalpa dam lo na an hril vele a thom nu thaber bera inthuah min lalma chuan a in lan ta a I doctor ten in na hi an ti dam thei lo ti kalo hria a ma se lalpa ti dan tur ka ti te I zom chuan ka tiama che damdoi po mang lovin ka ti dam theng che atia nal chuan hun takin alo ngai thla a
chu tiang taka fing ini a min ti dam thei chuan nang le I thla te ho sat takin ka siamang che atia Dr. Doban chu a hoa polo club dom na fung chu ati kwa manatana ati dam doi chu athun ta a bola siam tel boka chungte ne chuan lal in lam apan le ta a lal hne na chuan polo khel se adu thu a shila lal chuan lo rem ti in polo khel tur chuan asakora chuangin polo khelna muala chuan akal ta a doctor chuan polo khelna bet chu apea nelpa hei hi lala bol hi han hlap ta che ikut le I taksa pum alo en phat thlengin I bet ken fonga damdoi omte ikutin ati lum huna chuan I taksa alo in try daranga chuan lalin lama I hole anga in walla I mudon ya ti chuan atu kai lo har chuan I lo dam bar to mayang atia lal chuan club chu lain bol chu ama an lir tira asakor chu han tir ngal boka bol chu han hlap heka ami te chuan an ron volet ve zela lakina chuan lum alo ti ta a lal in lama pan ta a ein bol fire doctor shrilang zong zong te ti zo chuan amuta a atuk zinga alo tho chuan alo dam fel thlap ti a han hu chuan alom em meya akort chunga ron akort chung aron lu chuan akort ami te chuan adam ta ni ti an lo hu chuan an ni po chuan lom hle ni Dr. Doban chu hola chuan alo luta leya a mai sin ron bok khupa lalpai na lo mu chuan akova abula thu tur chuan tia zawm takin adong songin a bevelani chumi tlai vek chuan korfual sei takle moi em hi apea tangka sang ni ape boka atuka te atuk le ate po thil tam tak apek bel zelani heti lai ve thung hian lalpa chuan khonbol pakhat ver ther tak mai ril ru che tak mai le mi I chikna khat kat mai hi aneya aswal em maya chu Dr. Doban chu athik ta ema a chet na tur chu angai to na satamai ni chu angai to na le arwa man na ti pui king tur chuan lalpa chu afala thupoi mo top khok soipui adu thu a hrilta lalpa chuan engthil nge ni tin azota akhon bol upa chuan kalalpa nang ang lal tan hi chuan atana arin om taka thok thin te ron lo fo hi a lo om viaw asin tuna po he doctor nangma ron enkol tu che hian phatsan che in I thina turangei tu em ti po ishiat lo hi a hantia lalpa chuan he pa hi chu mirun om takle thata ka ni karin tlatani tia kanun na la du ni se engwang nge min enkol dam si a chan china chhezong in soito suang che a chan ka shemai I thi ka ni hi ma se ama ka mel mak pe du chu ring rang suang che lal sin ba ta hna a khon bol pa thu soi kha kala sha rengani a fa pa nge a that me tur lakatanga a ven him dan kha a hantia chu an grik lalpa thu soi chuan a beng a ver ta khop maya ti chuan lalpa hne na chuan kalalpa min thre thiam la khongein dal sin ba hne na chuan a khon bol pa chuan enge soi min han thrilte atia lalpa chuan he khon bol ka soi pa hian lalpa sin ba ta hne na chuan anu hronin a soi mai awangin a oi ngot turani lo tin he Thawnthu hi a hrilta atia ti chuan lalpa chuan he Thawnthu hi a khon bol pa chu han hrilta ni vakile pasal Thawnthu pakhat fel tak mai hian nupui hmel thatak hmangai em le kalsan po a phal ngai lo hi aneya nikhat chu asum do na wangin anupui kalsan a chho alo ngai ta tlat maya ti chuan kal chhuakin hun pakhat sawachitin reng an zorna hmuna chuan kalin vaki pakhat hi a lei ve a he avaki dei hi thatak atong thei ni mai lovin a hmalama thil thleng te po soi thei ania ti chuan a boma khungin ina a hona anupui hne na chuan aruma khai luta a kalbo hlana uluk takalo enkol turin atia ti chuan a chuak le ta alo hole chuan chu vaki hne na chuan a kalbo hlana thil thleng te a zota vaki in thil thleng a hril chuan chu pa chuan anupui chu a hau ta hrek maya anupui chuan an chia lo te zinga a tuai mo ber chuan a pasal hne na engemaw an lo soi ni in angaya ma se chia lo te chuan an ma ni lovin vaki zokin an pu hne na soi ani ti in an lo hrila
chuti chuan an pi chuan phubalak dan tur a ngaihnawm ta a atu ka a pasala chhuah leh ve leh chuan chunu chuan a chhiahlo pakhat hnenah chuan sava bawm hnuaia awma thil lo chem vir turin a ti a chhiahlo dang hnenah chuan sava bawm chung atanga tui lo leih turin leh chhiahlo dang pakhat hnenah bati chia darthlalang hmanga vaki mit chu lo en devel turin a ti bawk a chhiahlo te chuan chu tiang chuan tha takin zan khua deuh thawiin an ti a atu ka a pasal a lo haw chuan vaki hnenah chuan enge a lo hmuh tih a zawta vaki chuan kapu du tak kawl phe te khawpui ri te leh ruahpui in zan khuain min ti buaia hriawm ka tih ze hi sawi pawh ka thiam lo zawk tih in a lo changa chupa chuan a zanah khan ruah a sur lo tih a hre chiang si a khawpui pawh a ri lova trek pawh a tla lo tih a hre si vaki chuan thudik a sawi lovin a hre tlat bawk si a vaki chu a la lawk a pawnah kengin leiah chuan a vom vaka a ti hlum ta mai a mahse hnu lawkah vaki chuan thudik a sawi ni tih a hre chhuak a pawh ti ta em em a tichuan sangha mantu chuan genius hnenah chuan chutia Greek lalpa in a khawn bawlpa hnena vaki chanchin a hrilh zawh chuan a khawn bawl hnenah chuan chuwang chuan ka khawn bawlpa nang hi ka ngai thla lovang doctor chu enkol zawk dawn ani pasalin vaki a tih hlung awanga a inchhir anga ka inchhir lo nan a ti a mahse lalpa khawn bawl chuan lalpa ngei dan chu thlak tir a tum ngorh hle mai a ka lalpa vaki thihna te kha chu engmah an hilei nem nunna kan sawi hi lal nunna ani si chuan a fel zawk pawh ni se a sual zawk aia hlan a ngai thina sin engmah chianga hriat ani lo hriat ni lo mahse he doctor doban hian tih hlum che atum ani ka tum ruhna hian sawi ngei tur hian min tur ani ka lo dik lo ani chuan khawn bawlpa pakhat angin min hrem ve dawn nia a ti a Greek lalpa chuan eng thil nge chu khawn bawlpa chuan a ti a chutia hrem a ngaih hiala tiin a zawta a khawn bawlpa chuan lalpa i ngaih thlak peih dawn chuan ka hrilang che a ti a khawn bawl hrem tawk chanchin chu a hrilh ta ni hmanlai hian lal pakhat hi awma fapa ramva ngeina em mai hi a nei a nuama tih zawng chu tih a phal sak po bawk a mahse a ramva a piang chuan a khawn bawlpa chu zui tur rin leh a hmuh phak awm zel turin a ti thin a nikhat chu an ramvahna chuan sazuk pachal an hmu a lalfapa chuan khawn bawlpa chuan a zui zel tur a ngain chu sazuk chu umta a umna sat em awang chuan amah chauh chu a umtu ni tih a in hreta a a tlan lai chu tawpa khawn bawl te a hmuh tak lovah chuan fim khur lo awanga rawn phalo te lam pan chuan a kir leh ta ni mahse la kawng a bo ta tlat mai a chutia an mahni a zawn vel lai chuan kawng sirah hian nula hmel tha em mai lung chetaka tap hi a hmu a a sakawr chu an pot dinga nula chu tunge nih te hetiang hmun a enge tih a pui du em tih te a zawta nula chuan Indian lalfanu ka ni a heti lai hmun kan kal lai hian ka lo mu thlua ka tlata a ka lum chiang mai a ka sakawr la a tlan bo de a eng tin nge awm pawh ka hre tawh si lo a lo ti a lalfapa chuan a khawngei hle a sakawr a phurh chu a tha a hria in a phur ta a an kalkawngah chuan in hlui tawh tak hi an hmu a chutah chuan an dinga nula chu sakawr atanga chhukin inah chuan a lut a lalfapa pawh chu a sakawr atanga chhukin nula chu a zui lut ve ta chunu tawng a hriat chuan a phu zawk mai a chunu chuan hlim ro u ka fa te u tlangval thau tha tak mai ka lo hon cheu ania a lo ti a odang chuan anu chupa chu khoia nge awm ei ngal ka du ania ka rila tram tawh si a lo ti a chu vel lalfapa chuan din hun hlawma a awm tih a in hria a tunah chuan nula chu Indian lalfanu ni lovin hring ei ramhuai hmun fal taka khawsa a kawng hrang hrang a mi lo bum vel thin ani tih a hrit ta a a hlau em mai a rang takin a sakawrah chuan a chuanga chuti lai tak chuan lalfanu in ti chu a lo chhuak thut mai a ami man chu a chhuak ani tih a rawn hmuh chuan hlaumata che enge ni duh a han ti a lalfapa chuan kawng ka boba kawng awmna ka zawng ani tih in a changa chu nula chu hring ei chuan ngil tak khan kalla i hmu mai ang a ti a lalfapa chuan chutia awl sam taka a tlan chhuak mai thei chu awi lo hial zawk a tichuan a theih anga chak chuan a tlan ta a nakinah chuan kawng a va hmu ta a him takin in a thleng
ve ta a pa hnen ah chuan khawnbawl pa fim khur tawk lo wanga a chunga thil thleng hlawm tak mai chu hrilh a lalpa chu thin rim hle mai a khawnbawl pa chu hrem ta a rik lalpa bula khawnbawl chuan ka lalpa doctor doban chan chin chu han soi le taila he thil hi i chin fel vat lo chuan ila in chhir mai ang tunge hria ang he ati damna che hian nakina i chunga thil thalo tak alo thlen thei sin a han tia rik lalpa chu doi ve tak mai hi nia a khawnbawl pa ver ther zia te chu a ngaihnawm chiang lova a tira a thuthluk na a la ading het ngam bok si lova ani chuan khawnbawl pa i dike kanun nal la tura local pon hi ma na le adam doi rim engemaw mai mangpoin a duh chuan a ti thei awm sia engthil nge ti thei awmang ti kalo en dawn nia a ti ta a khawnbawl pa chuan lalpa thabera ka hriat chu i him le zual thei nan chuan a lo kal ve le a alu lo tan ani mai a tia lalpa chuan nia ka ngaihtawh a chu a thaberin ka ring a lo ti ve a ti chuan doctor chu ron hruai turin lalpa chuan a tia an ron hruai chuan lalpa chuan ka hnen a ron hruai tur che a ka tih chan chu nangma laka ka him thei nan i nun na kala dawn ani a ti ta a doctor chuan maka ti em mai a oi har sa po a ti hle ani a thi dawn ti a han hriat phei chuan lalpa engthil thalo nge ka ti a ti in na zawta lalpa chuan kalo hriat dan chuan nang hi en thlatui ni min that tur a lo kal ni ma se ke hian ka chet khal dawn che ni ti in that turin abulami chu thu a han pe a chu vele doctor chu thing thi in lalma a ron boka khongai in kanun na himin zuwa sak sham ro chu ti chuan nangpo inun na zu aniang a han tia heti lai hian sangha mantu chuan gns nena chuan i hriat angin khalal le doctor te pahnih in kar thil thleng ang chia kha hei kan chunga po a thleng mek ani hi khagrik lalpa khan khongai na anei lova atia kha doctor khan anun na zuwa turin angen na samaya phuar be ni chunga thing thia angen na po in omzia nei lo ti a hriat chuan ani chuan engemaw ka chin fel phot min phal sak sham ro ka le khabu po amang tangkai thei tu tur hna hlan ka du ni chuan thil pakhat lalpa nang hi present che ka du bok ani chu thil chu a hlu em a i ro da khom na jinga da chi ni thil mak tak tak a om teuwa chung jinga poimo deuh pakhat chu kalu i tan huna nang lalpa hian na prokna i keu chuan atlar rukna hek veilama mi kha ti chuan kalu chuan zawna i nei reng te chu a chhang dawn che ni a tia chung chu lalpa in a han hriat chuan a benga ver khop mai a doctor pa lu tan hun tur chu a tu ka tan a son hlata a chu ti chung chuan a ina uluk taka veng turin thu a pe a ti chuan doctor chuan a thei ang chuan a ti fel tur te chu a han ti fel zunga tu ka chuan thil thleng tur thlir turin mi tam takan lo pung khoma doctor chu lalpa thut pha bula chuan le khabu lian tak kengin a lo kala chaw tola keng boka chuta chuan a le khabu kom te chu a phara lalpa hne pek pa chuan lalpa hele khabu hi lala kalu tan ani huna chuan kalu chu he chaw tola le khabu kom ka phar chunga hian ida anga ida vele thisen te chu a luang thla anga chumi hnu chuan le khabu chu han keula kalu chuan i zawna te zong chu chang theang ma se lalpa ka ngen le che diklo na ka nei me lo ania a han ti zom le a lalpa chuan ingen na chuan omzia nei lo ve ilu atanga thil kan thre don tho ani chuan i thi angai ni atia doctor pa thil ken chu alak saka lutan tu chu hna thok turin thu a han peta alu chu antana chawtola chuan a tlaluta a thi chu a far zota a chuta lu chu amit a ron meng thuta lal chu a phuzok maya lu chuan lalpa le khabu ha keuro a ron tia lalpa chuan le khabu chu han keu dona a phek pasa ber chu a inchar deuta ta wang chuan a kut chu chil an hnoma a keuta a dot po lo inchar awangin a kut chu chil a hnom le a chu tiang chuan phek rukna chu a keu thleng ta a engma inziak a hmu lo wang chuan lalpa chuan doctor engma inziak ka hmu lo a han tia lu chuan
keu le deuh la alo tia lal chuan a han keu zela a keu pa chuan keu ol sam na kut chu chil a hnom zela doctor khan phek tina poison alo tat sia lalin a kewa a kut chil a hnoma piang khan tur chu a liak tel zela a to pa phei chuan a thil hmu te chu alo fi alowa a lal thu thleng bula chuan a thlu thlata a doctor lubung chuan a turin hna a thok a lal chu a thi trep to ti a hmu ve le chuan nun rong pa nun ron na le dik lo taka pu te hrem dan chu i hmu thiam to em tin a au tuara a soi zo man chau tia chuan lalpa chu a thita a lu po chuan nun na tle mala nei chu lovin a thi ve ta ngala hi greek lalpa top na chu alo ni ta tuna chuan genius le sangha man tu te kha soi zom le taila sangha man tu chuan kha greek lal khan doctor nun na khalak sak lo se chuan ama po kha athilo mai turania nangma chunga po tu tiang tho chu ni tuna chuan tuipuya ka pai lut le don che ni atia genius chuan then pa chu tianga rong chuan ti te su ima in ateka ati ang chuan min ti ve lu su atia sanghaman tu chuan eng engtin nge ima chuan ateka chu atia genius chuan he bur chunga tang hian ka hril thei che ring em ni min chhuah phatla ka siam hausang che atia kha thleng kha han ni phot ro se